Tun tuma kan Pathian thu zir turah chuan Kristian te tana zawhna pawimawh em em mai. Pathian hian engkim a hria nih chuan ngati nge zawhna min zawh thin tih kha kan zir ho dawn a ni. Bible ah hianin Pathian hian mihringte hnena zawhna zawh let tam tak a nei a, chung zingah chuan Johana bung 21 chang 15 a Isua'n Simon Petera hnenah, Simon, Johana fapa, hengte ai hian nangin mi hmangaih zawk em? a ti a, tih kha lo en bik ta ila. Helaiah hian zawhna awm thei ta chu engvangin nge Isua khan Petera kha kha zawhna kha zawhna chhan? Petera thinlung kha a hre vek a, a hmangaih leh hmangaih loh kha a hre chiang viau awm sia, engatinge zawhna zawh kherna chhan tih kha zawhna a lo awm thei ni. Chuta tang chu lo pakai zel ta ila, Pathian hian engvang nge mihring te hian zawhna a siam thin, engkim hria nih chuan tih kha a ni. Petera khan engtinge chhan kan tih chuan, Aw Lalpa ka ngaina che tih i hre tiin a chhang a, vawi thum lai mai a zawt nghe nghe a, vawi thum lai mai kha chhanna ngai hlir kha a pe a ni. Awle zawhna chungchang kan sawi chuan exam hall thinlungah a lo lang nghal a. Exam hall ah hian question paper kan hmu a kan chhang mawlh mawlh thin a. Exam hall ah hianin engvangin nge zawhna siamtute hian zawhna an zawh thin kan tih chuan kha zawhna kha a chhanna kan hre tak tak em tih fiahna a ni thin a ni. Exam hall a kan thut chuan zawhna lo awmin kan duh dan danin kan chhang tawp ngai lo a, A hei chu ka hre lo ve a tia kalsan daih kan nih chuanin kan lo inbuatsaih lawk sa lo hle tihna a ni. Exam hall a question siamtute hianin zawhna an siam chuan kha zawhna kha kan hriat tawh sa, kan lo zir tawh sa ni tura ngaih kha an siam thin a, kan zirlaia tel miah lo question an siam chuanin kan phun nasa thin a ni tiraw? Chutiang chiah chuan a chhangtute pawn kan zirlai kan lo zir tawh sa ang ni miah lova kan chhan chuan a endiktu khan a lo ex mai thin a. Amaherawh chu kan lo zir tawh sa leh kan lo thiam tawh sa anga kan chhan erawh chuan an tik a tikhan kan pass ta thin a ni. Engvang nge he thui ka rawn sawi chhan ka tih chuan Zohana bung 21 chang 15 a Aw Lalpa ka ngaina che tih i hria e tih Petera'n a chhanna hi ngun deuhin lo ngaihtuah ta ila. Engvang nge Petera'n ka ngaina che tih i hria tih hlir a chhan kan tih chuan kha chhanna kha Petera khan a chiang a ni. A hma a nungchang zawng zawng a han ngaihtuah letin a tawngkam dang deuhin a lehkha lo zir tawh leh a note by heart tawh sa zawng zawng atang khan aw hei hi chhanna dik a ni e tiin a chiang a a chhang ta a ni. Chu chu intinge kan hriat theih kan tih chuan tun hma thil thleng lo en ta ila. Mathai bung 26 chang 35 kan en chuan Petera'n a hnenah, I hnenah thih ve a tul pawhin ka phat tawp lo ang che a ti a, chutiang bawkin zirtir zawng zawng chuan an ti ta theuh a, an ti. He mizara thil thleng hi kan hre vek a, Isua Krista hun hnuhnung lampang a lo hnai a. Petera leh a zirtirte hnenah khanin an la phatsan tur thu leh a laka an la lung nih loh tur thu kha a sawi a, a hrilh a. Mahse Petera khan khatih lai kha chuan a confi khawp mai. E, chutiang thil pawh chu lo thleng se kei chuan ka phatsan ve dawn lo che, tiin nia a lo inhriat thin dan kha a puang chhuak a. Mahse a hnu lawkah ar an khuan hmain vawi thum lai mai a phat ta a nih kha. Khat atang khan a hun kal tua thil thleng tawh Petera'n a han chhui let vang vang khan Petera khan Isua Krista kha a ngaina a ni tih chu a inhruih a. Mahse, ka hmangaih tawk lo a ni tih erawh kha chu a inpawm dan a lo ni ta a ni. Chuvang chuanin heng te ai hian engin min hmangaih zawk em an tih khan, Aw Lalpa ka hmangaih che a ti ngam ta tlat lo. Tun hma a nungchang a han en let a, a thil lo tih tawh thin te, a hun hman dan te han thlir let khan Isua Krista chu a ngaina a ni tih chu a inhruih a. Mahse hmangaih han ti tur em kha chuan a confi tawk lo ni. Chutiang deuh chuan exam hall a zawhna kan han chhan pawh khan a hma kan zir tawh kan han ngaihtuah a, a chhanna kan lo zir tawh kha e hemi chhanna chu tiang kha nih tak kha mawle tiin kan ziak chhuak thei ta thin a, kan ngaihtuahna lo lang hmasa chauha kan ziak pawp pawp ngai tawh lo a ni. Chutah chuan Petera chungchangah lo duh tawk ta ila, ani leh Isua Krista hian keimahni hi min hmangaih em tiin min zawt ve ta se, Lalpa ka ngaina che tih i hria e kan ti ve ngam angem? Ka hmangaih che tih chu sawi loh, ka ngaina che tih i hria tih tak ngial pawh chhang ngam lo kan tam viau ang. Engvang nge kan tih chuan kan nunhlui kan chhui let a, keimahni kan in exam a, kan han in ngaihtuah let vang vang a, Isua Krista hi ka lo ngaina tawk lo a ni, ka lo duh tawk lo a ni tih kha kan inhmu chhuak thin a ni. Chu inhmuh chhuahna leh kan dinhmun dik tak hriatna chu khawi tawngin nge lo kal kan tih chuan zawhna atangin a ni. Zawhna a lo thlen hma kha chuan Petera pawh khan Isua Krista kha hmangaih tak tak em le tih kha a ngaihtuah ngai lo maithei. Mahse, zawhna a lo kal ta chiah ta. Zawhna a han dawn chiah khan amah kha a han in en let ta vang vang a, a dinhmun dik taka kha hrilh ngai lovin amah kha a inhre ta a ni. Chuvang chuan keimahni pawh Isua Krista'n min hmangaih em tih min lo zawt ta se, tuma hrilh ngai lovin ka dinhmun dik tak kha keimah leh keimah kha ka in en let a, ka dinhmun dik tak kha ka inhre thei ta thin a ni. Chumi avang tak chuan Isua Krista hianin mihringte hnenah zawhna a lo zawt thin tih kha a chhanna a lo ni ta a nih chu. Isua'n mihringte hnena zawhna a zawh hian thil engkim a hriat loh vang ni lovin kha a mizuah khan a chhanna kha amah vek a in en let a, tun hma a lo ngaihtuah ngai loh pawh a inngaihtuah let theihna turin kha zawhna kha a siam thin a ni tih kha kan zirlai kan zir chhuah theih chu a ni ta a ni. Mi pakhat chu thim zingah a lo awm a, thim zinga awm a a thut tawp chuan a bul velah eng nge awm tih engmah a hre lo. Mahse, ka bul hnai velah hian eng nge maw awm le? Khawiah nge maw ka kal zel ang le? tih amah zawhna a lo awm a. Chu zawhna a lo awm chiah chuan eng nge tih kan tih chuan torch light a la a, a han chhun kual vel a, a bul vela thil awm kha a hre thei ta thin a ni. Engvangin nge bul vela thil awm kha a hriat theih thinna chhan kan tih chuan a thinlungah ka hmaah hian enge awm le, khawiah nge kal zel tur le, enge awm ang le tia amah zawhna lo thlen chiah khan khami zawhna khan a bul vela thil awm a kha hre thei turin torch light a lak tir a, a chhun en tir ta a ni. Chu taka chu zawhna tangkaina chu a lo ni ta a nih chu. Pale tawp lampang kan lo hnaih anga Genesis bung thum chang kua leh chang sawm pakua khan zawhna leh chhanna hlang kan hmu a, chu chu kan han chhiar anga kan sawi fiah pah dawn nia. Lalpa Pathian chuan mihring chu kova a hnenah khawiah ngeiawm tak a ti a, zawhna a siam ta phawt. Chu zawhna chu a dawngsawngtu khan A ngaihtuah khawi nge ka awm tih kha a han inngaihtuah khan huana i thawm ka hria a, saruak ka nih avangin ka hlau che a, ka biru a ni tiin a chhang ta a ni. Adama khanin Pathian hnen atanga zawhna a han dawn chiah khan a dinhmun dik tak kha a hre chiang zual a, a nihna dik tak kha a rawn au chhuahpui ta a ni. Chutah chuan a la tawp mai lo, zawhna dang a zawh belh leh. Saruak i nih tih tunge hrilh che? A rawn ti leh chiah. Ei loh tura ka tih kha i ei ta ni maw? tiin zawhna a rawn siam leh ta a ni. Chutah chiah chuan Adama kha han inngaihtuah leh vang vang a, Engvangin nge ei loh tura tih kha ka ei tak? Saruak ka nih thu tuin nge min hrilh? Tumahna chhanna kha hrilh khan pangai lovin amah leh amah khan a chhanna kha a rawn hre chhuak leh ta. Mi awmpui tura i tih hmeichhia khan theirah chu min pe lo mawle? Chuvang chuan ka ei ta a ni, a rawn ti leh chiah ta. Tichuan zawhna dang Pathianin a rawn siam leh. Lalpa Pathian chuan hmeichhia hnenah chuan, Engtizia hetiang thil hi ti nge maw i nih le? a rawn ti ta chiah ta. Hmeichhia pawh khan engvangin nge he thil hi ka tih le? tia han ngaihtuah khan, Rulin min tih ding a ka ei ta mai a ni, tiin chhanna a pe leh ta a ni. Zawhna leh chhanna a ni chho zel. Chhanna dik lo an pe miah lo e, nih loh kha, i sual vang hum thum a nih kha, min rin loh vang a nih kha, tiin Pathian hianin A chhang let miah lo. An chhanna kha a pawm chho zel a ni, a dik ve zel a ni. Tichuan le, Lalpa Pathian chuan Rul hnenah chuan, He thil hi i tih tak avangin ran zawng zawng leh ramsa tinreng dawn aia nasa zawk an chhia i dawng dawn a ni. Leiah i tling a ngaidam chhung zawng chu vaivut i ei thin ang. Nang leh hmeichhia hi ka inhmelmak tir ang cheu a, i thlah te leh a thlah te pawh an inhmelmak zel ang a, i lung a vaw keng a, nangin a ke ar tui i chuk ang, a rawn ti a. A tawngkam hi lehlin thar a nih vangin a danglam deuh mai thei a. Helaiah hian rul chu tunge nih tih kan hawi a, Setana a ni a. Setana leh mihring thlah kal zel, hmeichhe thlah kal zelah khan Isua Krista rawn piang dawn a. Tichuanin Isua Krista chuan kha Setana rul kha a lu a la vaw kei ang kan tih chuan, A la tihlum dawn a ni. Tichuan kha rul pawh khan Isua Krista hmeichhe thla atanga rawn piang kha a ke ar tui a la chuk dawn, Kraws ah na takin a la hliam ve dawn tih kha chhandamna ruahmanna kha a rawn puang chhuak ta a ni. Tichuanin kan kal zel anga hmeichhe hnenah khan a la tawp mai lo. I nau veina ka ti zual anga na ti takin fai hring dawn a ni. Mahse i thlak hlelh chu i pasal a ni anga ani chuan i chungah thu a nei ang a rawn ti a, a la tawp mai chuang lo. Adama hnenah chuanin I nupui thui zawm a, ei loh tur ka tih thei kha i ei a, i tan lei hi an chhia ka lawh ta. I dam chhung zawng hah takin ei tur i thawk chhuak ang a, hnim hling nei te, hlo har te tho vang a, chuta thlai chu i ei ang. I lo pian chhuahna leiah i kir leh hma chu thlan sa phul kaiin ei zawng a, vaivut i ni a, vaivut pawh ka i kir leh tur a ni, a rawn ti ta a ni. Pathian khan engkim kha a rawn rel fel ta chiah mai a. Kha a rorelna a han puan chhuah chiah khan tuman an hnial lo. An pawm thlap ta, an hnial thu engmah kan hmu lo ta leh chu. He Lalpa va fek lo ve tih pawh ka awm lo. Chu chu engvanga lo awm thei nge kan tih chuan Genesis bungthum changkua atanga kan chhiar khan Pathian khan zawhna a siam a, a siam chho zel a, siam chho zel a, a tawpah tu thiam loh nge Setana a ni tih kha a chhui chhuah pui ta a ni. Kan hrethiam em? Setana atanga kha chhiatna kha lo thleng a ni. Kha sualna kha, kha tlukna kha Setana atanga lo thleng a ni tih kha Pathian khan a chhui chhuah pui kel a. Chutah chuan Setana kan bur bun lai khan Setana thu kan lo zawm avangin keini pawh kan fihlim ta bik lo tih kha a rawn au chhuah pui ta bawk a. Setana thu zawm Adama leh Evi chunga thil thleng tur kha a rawn puang chhuak leh ta a ni. Adam leh Evi khan engvang nge khang khan chunga thleng kan tih chuan Setana thu an zawm vang a ni tih kha a chiang ta em em mai a. Chutah chuan a la tawp mai lo va, khatianga Setana thu an zawm takah khan engtin nge Pathian chuan ruahmanna neih tak an tih chuan a la chhan dam leh dawn a ni tih kha a rawn puang chhuak leh ta a ni. Kha Setana anmahni bumtua kha a la tihlum dawn a ni tih kha a rawn puang chhuak leh ta a ni. Helai hian kan hriat tur pawimawh em em mai, kan zirlai pawimawh em em maiah chuan Kan nunah sualna te harsatna te rawn thlen hian emaw keimahni ngei ngei pawh thil sual kan lo ti a, suala kan lo tluk hian Pathian hian keimahni hi min huain min mi hran ta anga ngaihna hi a awm thin a. Mahse chu chu Pathian hian a tum a ni lo. He khawvela thil sual ti hmasa ber, suala tlu hmasa ber a tam leh evite hnena zawhna han zawh khan a tawp a tawpah chuan Setana vang veka thleng a ni tih kha a zir chhuahpui a, a zir chhuahpui mai pawh ni lovin kha Setana Anmahni bumthlutu kha a la ti hlum dawn a ni, phuba a la lak sak dawn a ni tih kha a puan chhuah sak bawk a. Tin pawimawh em em mai, kha Setana mi tha lo zawk, mi dik lo zawk thu an zawm avang khan an chungah thil tha lo leh vanduaina, natna, harsatna kha a lo thlen pha a ni tih thlengin a zir chhuah pui a. Pathian thu ril tak mai, tunlai tawngkam takin Bible study tha tak mai a zirpui der a ni helai Bible chang tawi te ah hian. Chuvang chuanin kan nunah pawh hian Lalpa enga ti nge le, engvang nge le tih zawhna a lo awm thin a. Engvangin nge khatiang zawhna kha a lo awm thin kan tih chuan khang zawhna kan neih thinna chhan, chhiatna te, vanduaina te, khang thil lo thleng zawng zawng bul tumtu chu Setana a ni tih min zial chhuahpui a duh a. Chu mai ni lovin kha Setana kha a tawpah chuan a la tlawm dawn a ni tih te, kha Setana avanga kan chunga thil tha lo thleng zawng zawng te, vanduaina kan tawh zawng zawng te, zir chhuak turin min duh ta em em mai a. Chumi kan zir chhuah theihna tur chuan keimahni a zawhna tam tak a lo siam thin a ni. Amaherawh chu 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 Setana chuan kan zir chhuah hlau em em mai a, a ni lo zawngin Pathian dem zawngin a rawn tawng ve ta nghak nghak mai a, Pathian dem zawngin. Mahse, he zawhna kan thinlung a lo awm thin leh keimahni a vanduaina te, harsatna te lo thlen a, Pathian hian a zawhna kan neih thin hian khatiang thil a lo thlen chhan bulpui ber chu Setana a ni. Tih kan hriat theihna turin keimahni a zawhna a rawn siam tam telh telh a rawn siam tam telh telh thin a ni. Chu chu Adam leh Evi te hnena zawhna a siam atang khan zawhna siam zel a zawhna a siam zel a tawpah chuan a tawpna Setana kha chhui chhuahpui a tum thin a. Chuvang chuan Pathian hian engvangin nge zawhna min zawh thin? Thil engkim a hria nih si chuan ngatinge zawhna min zawh min zawh emaw keimahni hian engvangin nge zawhna tam thei em em kan tih nih chuan sualna zawng zawng bul tumtu Setana hi min chhui chhuahpui a tum thin a. Amaherawh chu mi tam tak chuan chu chu chhui chhuak hman ta lovin amah Isua Krista, amah Pathian dem nan te kan hmang leh thin a. Amaherawh chu chutiang chu ni lovin Setana hi engkim chhia zawng zawng, sualna zawng zawng bul tumtu a ni, kan thil tih sual keimahnia tha lo zawng zawng lo thleng thin bul tumtu a ni tih kan chhui chhuah theihna turin keimahnia zawhna tam tak a lo siam thin a ni tih kha kan zir chhuah tur pawimawh em em mai chu a ni. A tawp khar nan Kristian nunah hian awlsam taka thil zawng hmu zung zunga thil hre zung zung tur hian amah Isua hian min ti lo hrim hrim a. Kan zawn a, thinlung leh tih tak zet, rilru zawng zawng thlarau zawng zawnga kan zawn chauhin heng zawhna leh chhanna te hi kan hmu thei ni tih hriaiin chutiang ang dinhmuna kan din a, amah Pathian kan auh tak tak a, kan zawn tak tak theihna turin heng zawhna te hi keimahni a rawn awm thin a ni. Chuvang chuan heng zawhna tam tak lo awm thin hi kan tan chuan malsawmna a lo chang zawk thin a ni tih kha kan zir chhuah tur pawimawh em em chu a ni bawk a ni.